Inescapable Love ziaktu Amy Chhakchhuak, Chapter 25 I hman dawn tawh em? Tinge i chin than hi i sim theih miah loh mai hi aw? Ka room chhunga ka u rawn lutin a rawn tih chuan ka lo ner nang. Common room lamah Nunsanga leh Reuben-a'n min nghak reng tawh bawk. Kei erawh ka buai hle thung. Ka mawi lo em? Ka u hmaah kawng dawm atin ka ding a, kawr fual sen lo sek, nghawng zau lam deuh ka ha a. Mahse nghawng zau tihah awm bawr lang tam lo chi, a dar bar zawng a zau, ka u thlan a ni ve ngei a. Keimah tawkah ka inkam sang viau bawk, mahse pheikhawk sang ka bun hian kei chu ka confi phah sawt thin miau a. Ka sam chu ka chhipah nalh zetin ka bawk a, ka kawr nghawng zau lutuk a lan loh nan ṭhi ka awrh tel bawk. Tle reuh vel hi ka ngaina lo nge? Ka mit an lak loh vang pawh ka hre lem lo, ka inbel khat khawp a. Tun thleng hian ka beng pawh ka verh lo hrim hrim. Chuvang chuan ka hau tak lo hi ka inti ve em em tawp a ni mai. Ka u pawh hi a zin chuan thil min hawn tur hi a buai ngei ngei. Aw mawi lo, Ka u in a rawn ti hmuk a, rum lutuk a melh nghal rumin, Suala! ka ti vak. A rawn nui chhuak hawk a, a fiamthu tih hre tho mah ila, han thinrim khum hi a nuam ve hrim hrim thin. Ka nau duat em em hi a lo nula ve tak tak tawh tih hi nitel hian ka hmu tulh tulh a, ka lawm. Khawvel hmeichhia i chhi lo ber ka mitah chuan ka hma zawn a rawn dingin a rawn ti sup a, Ka nui leh nghal ver ver. A ngaihna hi chu kan awm lo thin a nia. Khatiang kha min fak mawi thiam ve dan ber a ni. Room atang chuan kan chhuak a, sitting room a lo thu te pahnih chuan min rawn en ve chiah bawk. Reuben-a chuan nui var varin a kut zungpui te tak te chu a rawn ti pir vah a, ka nui nghal hak. Ka kawr hak rawng hi Reuben-a thlan a ni miau a, nalh a tih ber leh ka inhmeh ber a ti ve mauh mai a. Ramnunsanga ka en chu Hriatthiam har zet mitmeng kulh ruih hian min lo melh vung vung a, ka zam zo vek. Tih vak ngaihna ka hre lo chu za lo fahran hian ka nui suk ringawt. Kan kal dawn mi? Mit khap lek lo a min melh chung chuan a rawn ti thum dut a. Awi, ka khur chhe tak ngial dawn. Ka incheina hi a u chhuak mah mah zawk nge? Engmah a sawi ve bawk si lo. Tunah tak chuan ka kal leh lo mai ang tih a ka room a tlan let leh nal nal ka chak ta ber. Mahse chutiang chu a nula puitling hna lo bawk nen ka insum hram hram hi a ni ringawt. Ama! Reuben-a chu ka lama rawn tlan pheiin ka purse ken lohna lamah chuan min rawn vuan chat a. Ramnunsanga nen a inang chiahin coat an taksa rem zuih an ha a. Ka rin ang tak takin kamis var chungah coat dum dak thlurin a induang leh zuih a. Mahse tie pangngai a awrh lo ve thung. Reuben erawh a coat ama size lek ha ve ngeiin a pa ang lo takin a var hlarh a inbel a, an in ang pa fa leh lutuk hi mak ka ti lek lek zawk. Ramnunsanga hmel lio lio vang hian ka huphurh tawh sa nen ka huphurh leh zual vek. Gate pawn lam pana kan hma mipa kal nul nul chu Reuben-a nen kan zui ve dat dat a, a hnung lam atanga thlir ringawt pawh hian fuh lo lai hi a awm lo reng reng. Ih, ka inchei dan hi i duh vak loh chuan ka inthlak leh thei tho a nia. Motor kawngka inhawng huau bula lo ding ngur bulah chuan ka ti sap a. Reuben-a erawh motor chhungah a thu lut tawh thung. I mawi lutuk, nui suka a rawn tih chuan ka ner nang. A tih tak tak pawh ka ring lo. A hma pawn a sawi lo a, ka nuam ti lo hmel a hmuh vang chauh khan a sawi tih a hriat reng. I ti tak tak lo bawk, ka ti sap. Engvanga amah pui liau liau hi lo hruai lo zawk nge ka nih? Chuan a duh zawng tak ka ha thei ni mai tur. Ka hmel awm dan a rawn hmuh chuan a hmui a ti sawi zeuh a. Motor chhunga Reuben-a chu a melh nghal vut. Pheikhawk sang zet ka bun chung pawh hian a la tawk zo meuh lo. Muanawma kha chu a sang ve pangai tho a, mahse a taksa ria deuh avang khan inlen hleih kan ang lutuk lo mahse Ramnunsanga chu he coat hak phenah hian taksa mawi leh ama tawk a inphut mawi tak a awm miau a. Reuben, kan lovely hi a mawi lo kan ti mi? a ti sup a. A thusawi vang chuan tul ti lo zet a melh nghal hrakin a banah ka beng ri nghal thlawp a. Van lam hawi a nui chhuak bawkin motor kawngka chu a nem khar nghal dawp bawk. I mawi lutuk, engtin pawn inchei la ka tan chuan i mawi em em vek a, kha i mut kawr lian hnek hnuk pawh kha i inhmeh ka ti tho. Hmangaih Kimi ta a nih hrim hrim chuan ka hmangaihin ka duh vek mai. Vawiin hian i mawi leh zual bawk. Inneihna kal ve ho mit i la peng vek ang tih chu a hlauhawm letling zawk. Nuih za aw zeta a rawn tih chuan ner nang mah ila ka thaw veng hawk. Engmah a sawi loh kha chuan ka awm a ti nuam lo tlat. Vawiin chu a hmaah aw. Reubena bulah min phatsan ziah a, i bula ka awm hi chuan min duat ka phu ve la ve. Ti leh supin motor hma lam kawngka chu a pawt hawng a, hnial ka tum lo va, hnial chi pawh a ni lo. Kawnga din khawmuan reng hi a tul lo em a, kawngkal thenkhatin min en hrek hrek tawh bawk nen ka thu lut ve nghal mai a. Kawngka chu rawn lam kharin driver seat lamah chuan a rawn thu lut ve nghal vut a. Tlan chhuak ta mai lo chuan ka lamah a rawn awn hnai thut a, a rawn chi deuh thut nen ka phu zawk leh nghal. Nui sukin seat belt a rawn pawh takah chuan ka hahdam huai bawk. Min hnaih em avang chuan a rim pa hriak leh fresh ru riau chu ka hip lut vang vang a, a rawn chet dan avang chuan ka meng bial nghal kawk bawk. Hey! Ka ti vak. A awm hran dawn rual chuan ka hmui a rawn tawk zeuh a nih kha. Reuben-a ka va en a, mahse min lo ngaihven lo hlauh. Tai awrh a lo buaipui melh melh a. Ramnunsanga lah chuan engmah thleng lo ang hmakin a hmui a tuai zauh a, a tlan chhuak nghal zat bawk. I tha em? Tlemin ka nervous ve deuh chu min hrethiam zetin ka kutah a rawn vuan a. Ka hlauhthawn chuan ka kut hmawr vel hi a hit vek zel bawk. Mahse kut lian leh lum vung vungin a rawn hum bo takah chuan ka zia viau. Dik tak chuan ka zam ve deuh a, mi in engtin nge min ngaih ang? Chuan i thianpa te pawh chuan ka hmui seh zeuhin ka ti sap. Nui sukin ka kut chu a lamah a la kang a, a hmui lum ham hamah chuan a nawr si a. A chet dan dam ru riau leh romantic zet chu ka en ngawih ngawih thung. A tha vek mai ang, i bulah ka awm hi, min ring rawh. Rawn ti supin mitmeng hahdam ruih hian min rawn melh a, ka thaw ve nghal siai siai bawk. Ni e, ni e, mi thusawi ka ngaih pawimawh ngai loh kha. Engvanga hlauthawng viau nge ka nih pawh ka hre lo. Ka duh ka thlang tawh a, ke ka pen chhuak tawh bawk. A tawp thleng rawkin hma pawh ka la zel tur a ni. Hotel lian zet kawtah chuan motor a ti ding dawt a, Dik tak chuan ka zamna pakhat pawh hmeichhia ah pawh nun ho lam leh chet dan duhsang em em ka ni lem lo a. Hotel phei hi chu kum 23 lai ni tawh mah ila ka tla lut ngai lo ti ila ka sawi sual lo viau ang. Chuan tunah ringawt pawh hian thu chiang sa chu he inneihna hi a ho lem lo tih hriat zetin hotel lam pana kal ho reng reng chu mi hausa leh neinung tak tak an ni tih en mai pawhin an hriat ngawih ngawih a. Ka inchei dan chu ka zahpui lo ta viau bawk. Midangte tih angin Ramnunsanga banah ka kut rawlh lutin confi hmel zetin ka ding ve ran a. A ruk tak chuan ka zam lutuk hi ka kut phah te hi an thlan dep dep hialin ka hria. Ka kut lehlamah min rawn vuan chat tu chu ka en vat a. Aw. Hei pawh hi ka khawvel tikimtu chu a ni chiang alawm. Chhungkua kan ang e. Reuben-a chu ka melh vat. Nui var varin min vawnna a ti nghet nghal sauh sauh thung. A hmel atang pawn a hlimzia a lang chhuak ve chiang lutuk ringawt. Nunsanga chu a fapa hmaah a khup lehlam ti hniamin a thu hniam vut a. An chezia hmuhnawm zet avang chuan hmun dang ka hawisawn phal lo a ni ber. Chhungkua kan ni vat ang, a tha em? A fapa tai siam that sak pah chuan a ti sup a. Min rawn melh chho vut a, ka lo en reng tih a hmuh chuan a rawn nui suk a. Rawn ding marin a ban chu ka vawn rem chuan a rawn ti kau nghal zat a. Nui sakin ka vuan leh nghal vat bawk. Ka sawi kha dik tiraw Lavi? Ka beng bulah a rawn ti sup a. Hotel hall lam pan chuan kan kal nghal zat bawk. Ka ngaihtuah a, kan ang tak tak viauin ka hria. Chuan ka pasal leh ka fapa han ni mai se tih ka ngaihtuah chuan tuma hriatpui loin ka hlim veng veng a. Zak lo inti ru viau mah ila, chu lam chu inhneh tir ka tum hauh lo thung. Dream chu tu pawn kan nei thiang a, kei mai ni lo, a bikin hmeichhia hian kan nei nasa lehzual bawk. Keite chuan ka bula awm, beisei theih te nen dream ka la nei tal alawm. Pu Nunsanga te chhungkua chu in lo kal thei a, in va ti lawmawm ve. Hawlh kawngka bulah nula chhe lo leh sang tha zet, ngo lampang leh tlangval pakhat chuan an lo ti vat a. Tunge ka hre lem lo, mahse mawi hnai taka nuiin ka chibai ve mai a. A mipa zawk lah chuan min en chik viau bawk lehnghal. Ka awm a ti nuam lo ang reng viau. Chris, an thutna i lo va kawh hmuh dawn em ni? Hmeichhia zawk chuan zangkhai leh fel fai zet hian a rawn ti a. A aw phawi atang chuan Mizo dik tak a ni lo tih ka hre thei. Chris-a a tih pa chuan kalna min kawh hmuh nghal zet bawk. Ka hmu tawh chiang a ni. A hnung lam atang chuan ka en leh vang vang thin. Hawlh chhung chu ka rin aiin a pui a. Mi hausa leh sumdawng lian tak tak an ni tih hriat zetin midang ho reng reng chu an hawi sang vah hlawm a. Hetiang thil tih puiah hian ka kal zen zen lo bawk nen ka awm a nuam lo viau. Hmelhriat pakhat mah ka la nei ve lo zui. Ka lo thu ve thei angem? Rawn titu avang chuan ka hawi nghal vat a. Kan bul lawkah Dinpui nen kan inmelh nghal siah bawk. Hmelhriat pakhat chu ka hmu, mahse ka hmuh chak loh ber te zinga mi a ni thung. A chhe lo leh pek fu leh nghal. Kawrfual dum, ban nei lo, a dar bah sin te nei, a kawrfual hma lam, a mal nalh zet ti lang turin a chhing a, hnung lam erawh a fual thung. A makeup hman pawh a dress mil zetin a mit dum nalh zeta cheiin a hmuiah lipstick duk lam a hnawih bawk. Lavi, rawn ti sup tu avang chuan ka harh zawk. Ramnunsanga lah chuan chik zetin min lo melh ngur a. Enge? Ka ti hu chu lu thing nghut nghutin min rawn nuih suk a. Enge an thusawi hriat loh ka nei zawk nge? Ramnunsanga ang thoin Reubena leh Dinpuii chuan min lo melh ve reng bawk. Dinpuii hian kan bula rawn thut ve a duh a, i rem tih chuan ti supin a rawn then nghal suk bawk. Ha! Min rawn tihna em ni? Ka awih thei lo. Aah, nia, ka nu leh pa rualin ka lo kal a, mahse ka hmuh takah cheu chuan upa ho bula awm chu aah, tlemin a boring ve deuh a, nui sakin a rawn ti a. Ka awm nawm tawh lo sa nen ka awm ti nuam lo turin a rawn thut ve a ngai lo. Tih khum hrep ka chak viau, mahse a mawi ber lo tih erawh ka hre ve kur bawk nen. Ramnunsanga pui liau luau lah hian min rawn der ve khanglang lehnghal. Phur lo zet chuan lu ka bu nghat a, Nuisang chuan Nunsanga sir lehlamah chuan a rawn thu thla nghal zat bawk. Min ngai lo riau mai, ka awm loh pawn hna lamah a lang vak lo a ni maw? Nui hakin a rawn ti a. Ka va melh chiah chu a mitmengah sawn min ngaina bik lo tih a lang chiang lutukin ka luak a ti chhuak zawk. Chuan hnaah chawlh a la tihna em ni a tawng dan kha? I awm loh chuan ka buai tur zia i hriat vek kha ti sup tur chu ka melh nghal rawm. Mahse min en ve lem lo. Dinpui nen erawh kan inmelh hrek hrek reng thung. Mahnia kan intawngkhum dan vel kha tu mah mah zawkin sawi chhuah kan tum lo ve ve in a lang. Kei pawh inla pangchang leh inla no zet a, Ramnunsanga laka zual ko zet zet ka tum bik hek lo. Reuben, in exam zo tawh tih ka hria nia, i thiam hlawm em? Tlem a rawn awm hnaiin nel awm leh hmel hlim sangin a rawn zawt a. Eng nge mawni, a rawn thleng hnuhnung ber si, a rawn tawng nghal zet zet. Umm, ama in min zirtir thin a, a vaiin ka thiam vek. Reuben-a chhanna avang chuan ka nui sak. Zawt sual chu a inti ve deuh aniang. Nui lui tih hriat zetin a rawn nui a. Dawhkan chunga ka kut dah chu Ramnunsanga'n a rawn hawm nghal hmiah bawk. Ka melh chho nghal vat a, mitmeng dam leh hmuh nuam zetin min lo nuih suk a. Ka kut laksawn ka tum ut ut, mahse Nunsanga bul lawka thu hian a hmuh duh riau avangin ka la sawn duh ta lo. Kut beng ri dur durah chuan ka hawisawn ve ta hram. Hall chhung step atanga monu leh mopa ni awm tak rawn chhuk thla chu an inhmeh ngei mai. Mahse hmeichhia zawk chu an rawn hnai tulh tulh a. Aw, ka hre chhuak tak. Damdawi ina rai leh rai loh ka chawlh hma rawn test tute kha an ni. Chuan pawna mi kha rawn kalpuitu kha. Hmeichhe van nei lutuk pheichham a man hi a ni ringawt. Tunlaiah chuan a naupang apiang hian zahna hi an tlachham a. Mister Jerome-a pawh hi hetiang hmeichhe buma awm hi mak ka ti. Dinpui tawng dan avang chuan ka nui chhuak hak. Ka nuih zat vang ni loin ka ti el a ni mah zawk. Chuan tuna a tawngkamah khan Maunu mai ni loin kei pawh min khei tel ve tlat. A hmeichhia hian a bum a ni tih i chiang meuh maw? Nui sakin ka ti ha a. Ramnunsanga'n min rawn melh ve tih pawh ka mit sirin ka hmu reng bawk. Eng nge i hriat zawk? Tun hi i vawi khat hmuhna a nih ka ring a, kei chuan ka lo hmu fo tawh a. An sawi dan chuan Jerome-a hmeichhe kawp lai a rawn luah lan an ti bawk. A, engti zawng pawn a hmeichhia hian a phu lo. Tunlaiah chuan tiang hmeichhia hi an tam tawh a nia. Enkawl loh fa hi an ni duh viau bawk. Ngeiawm zeta meng kual ralin a rawn ti let a. Kan inkarah Ramnunsanga chu thu lo se, a sam nalh zetah sawn ka kek thal tawp duh ngei ngei ang. I sawi angin ka la hre ngai lo a, i hmuh zat pawh ka la hmu hek lo. Mahse tumah hian kan nunah duh kan thlang thei lo. Kan chhungkua leh kan chawr chhuah dan thlengin. Aw, nang chuan chung harsatna chu i hre ve kher lo ang, ka ti let vak. Ka duh aiin ka aw a chang bawk. Dinpui, a tawk tawh viau. Dinpui rawn tawng tuma a ang hman zauh tawh chu Nunsanga'n a rawn ti sup a, ka kut chu a rawn hmer tel salh bawk. Kha nu khan sawi dawt lo mah se min tih chhan chiang. Enkawl loh fa a tih khan ka awm zawn hi a rawn tawt nghal tup tupin ka hria. Ka lo inngaih bel vang pawh a ni mahna. Hun ser a zo a, Nunsanga bulah ka sawi awmzia chu a kalna apiangah ka zui ve zel a ni ber. Mahse kha dawhkana thut reng ai chuan a thawven thlak daih zawk. Dinpui kan bula a awm lo ringawt pawh hi ka tan a nuam miau. Mister Jerome, ka lawmpui a che. Kan bula rawn ding te chu Nunsanga'n a chibai nghal sup a. Mister Jerome-a a tih pah chuan nui sukin a rawn chibai ve nghal vut. Ka ngaihdan ve mai maiah Nunsanga aiin nuih a la harsat hmel zawk. Hey, ka la hria che. Damdawi ina nurse kha i ni tiraw? Chuan hei hi i fapa. Oops! Reuben-a kha min hre tawh lo em ni? Ruatsangi kha, kha ih, kan lo incheck tir tawh kha. Jerome-a bula hmeichhia chuan a rawn ti vat a. Keite chuan step an rawn chhuk atang khan ka hre daih tawh. A hming ka lo hre tawh lo mai zawk a. A kut a rawn phar chhuah chu nui sakin ka vawn sak ve nghal mai bawk a. Dinpui sawi ang hmeichhia kha a nih ka ring hauh lo. Chuan hei hi Nunsanga chu melh vang vangin a ti a. Ram Nunsanga lah chuan in la neitu zetin ka kawngah a kut chu rawn ti nghetin a lamah min hnuk hnai nghal hrut bawk. Ama ka zun a chhuak e! Ka bana min sawi det detin Reuben-a chuan a rawn ti sap a. Ka buaipui nghal vat a. Kan luh tirh atang khan fel leh thu awih takin a la awm char char a, a awm ve tawh viau. Aa, khawpul lam hun kan buatsaih a, Pu Nunsanga hi a mal lutuk hlauh ang e, midang Krista kan zawng ang e, Jerome-a chuan a rawn ti sup. A ngai lo, Ka buaipui mai ang tih ka tum hman tawh, mahse midang a ko hman der tawh. Reuben-a pawn a zui ve mai avangin ngaihngam zan lo chuan ka en liam ta ringawt. Mahse ka lam thiam hleinem, music a rawn riak rual chuan zawi tein Nunsanga bulah ka ti sap. Vawikhat mah ka la lam lo reng bawk a, ka thiam lo tih pawh hian a sawi fiah zo lo bawk. Kan bula nupa tuak thar te erawh lam turin an kalsawn der tawh. Ka awm hi Rawn kun hniamin ka hmui zawnah a rawn ti sup a. Ka kawng a vuanin mi thenkhat lamna lamah chuan min pen pui nghal zat a. Awi, ka chhe chhe dawn lutuk. Mahse, ka pheikhawk chungah rap la. A lam hawia min kuai herin nghet zetin ka kawng hnung lamah a chelh a. Ka kut lehlam chu muang changin a ti kang bawk. Hreh ru zet chuan a pheikhawk lian leh fai nalh zetah chuan ka ding kang a. Music rem chuan kan insawi ve zel a. Hrehawm ti hmel leh rit min ti hmel a pu lo chu ka hahdam ta viau a, nuam pawh ka ti ṭan. Nang nen hi chuan thil maksak pui pui hi kan ti reng zawk a nih hi. Nui saka tiin ka awm hnaih ve sauh a. Maksak zet hian chi ṭhin mah se a romantic ru phian zel. After party ah Ruatsangi khan awm tura min tih ngawrh em avangin kan lo rem ti ve tawh bawk nen. Reuben-a mut a chhuak leh tawh chu kan bulah a thu ngui bam a, ka khawngaih viau. Ka mal chungah pumin ka awmah a bei thlap a, hetiang chuan kan tlin rei dawn hauh lo bawk. Hotel room hman tur ka va ngaihtuah ang. Nunsanga chuan ti supin ka chalah a rawn fawp zeuh a, engmah dang sawi lo chuan a kalsawn nghal vut bawk. Zan in chu chhungkua kan ang ve tak tak ka ti. Nuam ka ti viau bawk. Chuan kei hian a vawikhatna atan pasal neih ka suang tawh a, nu ber dinhmun chela chhungkaw din ka ngaihtuah ve a nih chu, chu pawh Ramnunsanga nen. Kei hian ka duh satliah miah lo, ka hmangaih a ni. Ka phun chhuak sap a, ka ngaihtuah thil te avang chuan ka biang te hi a rawn sa pap pap a, ka thinphu pawh rawn chhuah mai tumin a phu rang bawk. Ama, ka mu duh e, tichuan a rem lo. Ka awm zawn a, min rawn melh chho in Reuben-a chuan a rawn ti sap a, a kut te tak te chuan a mit a nuai nghal chat chat bawk. Awle, Daddy kha va zawng ila room ah a awm loh chuan haw kan dil dawn nia, ti sap in ka dinpui a, ka kutah vuanin reception counter lam chu kan pan nghal zat bawk. Hey, Ramnun, ah, Pu Nunsanga i lo hmu em aw? Counter bula ding mipa chu ka be risk tawp. Ramnunsanga hmel reng reng hmuh tur a awm loh vang zawk a ni. Chris, ka hming chu Chris, a biang sum lang kal a nuiin a rawn ti let a, a dinna atang chuan kan lam panin a rawn kal nghal zat bawk. Awle, Nunsanga chu i lo hmu em? ka ti nawn leh ngat. A nghal hmel reuh fu lehnghal. Ruatsangi bialpa zawk kha emaw ka tia, a lo ni leh tawp si lo a. Hmu hauh lo, nui sakin a rawn ti a, hmel a mai mai chu. Sawi vat tur che lawm, zawi tein ka ti sap. Ama, ka chawn hi a zawi tawh lutuk, ka mit hi a lo inchhing dawn zel. Reuben-a bawk chuan a rawn ti leh niah niah a, ka rilru a buai tawh lutuk hi tunah tak chuan Ramnunsanga zawn hmuh vat ka duh. Pawi i tih lo chuan min zawnpui lawk thei angem? I hmuh angin a hmanhmawh thlak a. Chris-a melh chuan ka ti sap a, min hrethiam takin a rawn bu ve nghat a, ka lawm lutuk hi kuah nawk mai ka duh. Eng i tih dawn? Reuben-a rawn ban mai a tum chu ka lo ti vat. Pawm ka tum mai alawm, a khawngaihthlak reuh em a, a nu lah hi i der dep ve hmel reuh si, tih leh Reuben-a pawm kan a rual nghal zat a, a tawng dan chu ka hmelhriat Ka mi nel deuh ni se chuan ka dawh mai mai hauh lo ang. Phone call a la thei bawk si lo chu ka thin a rim hlur tawh. Chris-a lakah ka inthlahrung bawk si. A tawpah chuan ka beidawngin room ruak min kawh hmuh a, tah chuan min awm tir rih turin ka dil ta ngawt. Reuben-a a pawm kual ve reng nen. A sawi dan hmangin Jerome-a nau a ni bawk sia, lo tihbuai reng hi ka tan a nuam miah lo. Kal suh, min kalsan miah suh aw, I kal anih chuan engkim ka sawi chhuak vek ang. Ka hmangaihna che hi tun tum chu hnung chhawn tawh suh. Ka nghah rei zia che hi i hre lo der char char dawn em ni? Kan room kal pel tur atanga thawm rawn chhuak avang chuan kan ding dat a. Room kawngka inkhar pui loh avangin an thawm a ring nen corridor phei atang pawn a fiak tha viau. Hmangaih neih ka peih loh chhan pakhat anih chu kan kal thei em? Chris-a chuan a rawn ti sap a, mak ti zet taka melh ha chu min rawn nuih sak nghal bawk. Ni e, hmangaih neih chu kan hmangaih ten min hmangaih let ve loh chuan natna mai a ni miau. Ramnunsang kal suh ka tih chu room atanga hmeichhe rawn au that ka hriat rual chuan eng nge ka tih ka hriat hmain kawngka ka nem hawng nghal rawk. Ramnunsanga hming ka hre miau alawm. Room chhunga ka hmi hmuh te avang erawh chuan ka lut chu ka inchhir ngawih ngawih thung. Lavi. Ramnunsanga aw thawp sup ka hriat rualin ka inhum ruh nghal nghek. Ka mi hmuh leh an lo awm dan avang chuan chet pawh ka che sawn thei tawh lo. Ka kaihza tha rawn kur der derin ka awm zawn chu boruak tawt zet hian a rawn hnawh nghal tup tup bawk. Kal suh! Ka lama rawn pen rualin Dinpuii chu rawn au leh nghek a. A hma hmel ka hmuh dan leh tun chu danglam tawh tak a ni. A makeup chu a pherh nuai a, A mittui luanna avang chuan a mit line dum nalh zet te kha an pherh darh zo tawh. A sam pawh a hnawk nuai a, sawi kher ngai loin a rilru a na tawk hle a ni tih ka hria. Dinpui thusawi ngai pawimawh lo zet chuan Ramnunsanga chuan ka lam a rawn pan nghal pawk pawk a, Chrisa leh Reuben-a kha khawnge an awm ka hre ta hauh lo. Ni, ni lo, Ka rak that rualin glass keh darh chhuaiin a zawm nghal. Ramnunsanga pawh a ding ve chawt a, ka kut pahniha ka hmui hup betin Dinpuii chu ka en nghal kawk bawk. Dawhkan chunga glass bottle la kangin chhuatah a vawm keh a, Ramnunsanga pawh chu a hawi let ve nghal vut bawk. Hrep chuan ti hrawkin Dinpuii lamah chuan a pen let pawk pawk a, Dinpuii chhuata thu thla hnak, a ban rek atanga thi chhuak chu a buaipui nghal sawk sawk. Kei erawh ka che thei lo. Ka khawng vek ni berin ka hria. Ramnunsanga ka melhna atang chuan ka mit la sawnin Dinpuii chu ka en a. A mittui kar atanga hnehtu inti zeta min melhna chu ka hmuh hmaih hauh lo. Nurse ka ni a, buaipui tur ka ni tih ka hria. Mahse saw a mitmeng vang sawn ka hnaih thei lo. Ding reng lo khan eng emaw ti rawh. Ramnunsanga uvin thut avang chuan ka phu zawk a. Tul lo tawpin ka mittui a rawn luang chhuak nghal pap bawk. Kan channel ah hian zantin story pathum emaw pali te kan dah thin a, in subscribe a noti in on ringawt khan video zawng zawng ah noti in dawng lo thin a, he story lo ah pawh hian noti dawn kim vek duh chuan noti bell icon ah khan click la all tih kha i select dawn nia, chuan kan dah thar apiang awlsam takin i lo hmu zung zung thei ang.